Tum ZOZIA program a chuan kan pi le pute musical instrument lo nei te zinga mi Tuium Dar a then chuan Perhkhuang te kan ti kha ania kan ron phochok le dona he musical instrument hi a then chuan kan mel riat tam kherom love kan muang hian mau tanga siam nia mau kor a kha kan hiek ta chemte in chuan kan Perhkhuaka kan muang an ti hian kan kam ta ti chuan a kam na hi kan po thak te kan po chho te khanin a in tune ve ta ati niam na le ati san na kha heng kan kam na te hi ani ve a poi mo em em ani chuan he til hi string instrument kan ti chiang tho kha ania then chuan ma chang chuan hei then hi tian kan ti kotlanga then chuan ari up deuh kan du chuanin alem lam hi kan ti phuya ti chuanin atona kha alo dang lam ve ta chuan hemi hi kan ti koklang kha chuanin lo bright ve ta tona kha khatiang khanin he musical instrument hian kalphung anei ve ni ti chuanin toite kan tum ri chinanga khatiang kha ania hemi mang hian kan hla kan pi le pute la te pokha moi tak takin a chei moi thein arem ve theya musical instrument simple tak amaro chu lu takani ti kha kan thre poi mo we chuan ming kha Tuium Dar ten tia Perhkhuang ten ti bokani then chuan in Perhkhuang han ti hian tunlaya tingtang guitar kan ti te hi moi kan ti mai theya amaro chu museum le khabu khan he musical instrument hi Perhkhuang ti khanin an lo da ve tat maya chu wang chuan hi Perhkhuang nge chu lo ni nge yo me